Khawvel mihring piang tawh zingah hian a tha zawnga hriat reng zui ta tam tak an awm rualin an mize rapthlak leh dangdai tak avanga nun rawng taka che thin an nihna avanga khawvelin a theihnghilh tawh ngai loh tur an kat ve nuk bawk a ni. Chung zinga mi rapthlak zual te chu tun tum video hian kan thlir ho dawn a ni. Mi thianghlim nihna nei chung leh Pathian zawl nei nia inchhal tawh zawng zawng zinga mi maksak leh a rap awm ber sawi dawn chuan Grigory Rasputin-a hi hmaih theih a ni ngai lo vang. He Russian pa hi thlarau be thei nia inchhal leh mi thianghlim ti ngata insawi thin a ni a. Russia lalnu hnung ber Nicholas pahnihna chhungkua te nena inhnim hnai tak mai niin Russian Empire hun hnuhnung lama mi lar ber a ni a tih theih awm e. Natna tihdam theihna power nei nia ngaih niin A thil tih theihna neih thenkhat te hi sawifiah hlei thei lo leh awi awm loh tak tak an ni a. A mita en hmangin midang te chu a duh duh danin a thunun thei a. Party lian tak tak buatsaih te chu a nuam tih zawng tak niin a hmel hriat tha te chu heng a party huaihawtah te hian sawmin an ri hut hut reng mai thin a ni. Tihluihna hmanga hmeichhe tam tak a mutpui bakah Russian lal Tsar fanu te nena an inkar ri ret ret awm nia sawi finfiah hleih theih ni chiah si lo te avang hian a lar hat hat hle a ni. Kum 1964 khan Siberia rama thingtlang khaw chingker ve tak maiah chhungkaw khawsak harsa leh rethei ve tak maia lo piang a. Kum 34 mi niin Saint Petersburg-ah a pem lut a. He hmunah hian thlarau be thei leh mi thianghlim angin a inchhal tan a. Engtin tin emaw lal chhungkaw zingah a ring rawlh lutin Russian ram lal Tsar Nicholas pahnihna leh a nupui Lalnu Tsarina Alexandra te nen pawh kar loah an inkar a tha chho nghal hle mai a. Lal chhungkua te nena an inpawh chho tan dan hi sawi dan thenkhatah chuan Lal fapa mipa naupang Alexei chu a natna a tihdam sak atanga intan a ni a. Lalnu nen pawh inkawm ngaih chho zelin a hnuah phei chuan Royal Court-ah adviser nihna a chelh phah ta hial a ni. Rorelna insanga a nihna chelh avanga a thuneihna hianin eng chen chiah nge a huam tih hi puan zar a ni chiah lem lo va. A thurawn pek te pawh sawi chhuah a nih lem lohna hian Rasputin-a hi mi maksak leh thuruk tam tak nei a nihna a belh chhah a tih theih awm e. A mize danglam tak mai te leh a nihna nia an chhan Finfiahna tha tak awm si lo te hi amah ti maksaktu leh tirap awmtu riau a nih rualin thil suala thlir dan hi a mak danglamna pakhat a ni bawk a ni. Sual ngaihdamna awm chhun chu a aia sual ti a ni tih hi a ngaihdan leh pawm dan a ni a. Mite chu an sual an kalsan theih nan a aia nasa thil sual ti turin a fuih thin a. Suala tluk luh hi rinna fiahna leh Pathian hnena engtiang taka nasain nge intluk luh kan zuam a, kan rinna a nasat leh nasat loh finfiahna kawng awm chhun niin a sawi fo thin a ni. Mipat hmeichhiatna lama han tlan zuai te, zu han ruih zeuh zeuh te leh pawisa khelh te chu a khat tawka ti thin turin mipuite chu a chah fo bawk a ni. Sual lam kawnga tlan hi sual ngaihdamna leh tal chhuah theihna awm chhun nia a ngaihdan hi Russian mithiamte leh politician thenkhatte pum dan zawng a ni ve hauh lo mai a. Rinna kawnga mite rilru suk thlek a ni lo zawnga kai pengtu leh chinghne baram vun sin mi bum hmang satliah mai chauh niin mi thenkhat pawhin an ngai ve hmiah bawk a ni. Sakhaw rinna kawnga a ngaihdan avang hian mi rilru suk sak a, dawt hmanga mi bum ching mi hlauhawm tak nihna a hlawhchhuah phah ta reng bawk a ni. Lal fanu, hmeichhe naupang pali Olga, Tatiana, Maria leh Anastasia te pawh an taksa a chul sak thuak thuak fo thin te chuan mi mit a ti kham thin hle a. An unau hian Rasputin hian ka chicks te emaw ka chi thlum mum te ti tein a sawi fo a, games eng eng emaw khelhpuiin hun an hman fo bakah an inhmuh loh karah lehkha an inthawn awl lo bawk a ni. Pa in a fate a hmangaihna ang chaw en angin sawiin thin mahsela, Fate laka pate chet dan tur ni lo ang deuha chet deuh zeuh zeuh chang a nei ringhlel tun awm fur mai a. Tum khat pawh zan laiah lal chhungkaw nau awmtu in lal fanu te chu an mut kawr nen chauha Rasputin-a hova an inkawm lai a phawk tawh a, maka tiin a ngaih pawh a tha lo hle ni. Amaherawhchu Rasputin hi lal inchhunga pindan hrang hrangah a duh duha lut chhuak thei tura phalna pek a nih miau vangin thil dik lo tia puh a ni lem lo a, chhungkaw mi ang maia en a nih miau vang leh Puan zar phena thil thleng sawi fak tur a awm miau si lo vangin Lal fanu te chungah hian engtiangin nge a chet tih hi chiang taka sawi theih a awm lo ni. A mitmeng fiah kak mai hmanga mit khap lek lova mi a en kal thin avang hian sawi a hlawh thin hle a. Hetia mi a melh tawh hi chuan an kawchhung leh. an rilru chhungril ber thlengin a hmuhsak kim ta vek emaw an inti thin a. A bik takin he a mitmeng fiah leh thuk tak mai, mi thunun theihna riau hmanga hmeichhe tam tak rilru hnehsakin a hnuaiah an intulut fo a. A theihna hi amah pawh hian a hre chiang hle a. Mi dangte thunun nan pawh a hmang nasa reng bawk a ni. Mak tak maiin sawifiah hlei theih si loin he a mitmeng hian mi a dawi a thei niin an sawi hial thin a ni. A thihna in hnam hnawih zinga mi Russian mithiam Felix Yusupov-a chuan memoir-ah Rasputin-a mitmengin thil a tih theih zia a ziak lang nghe nghe a. A sawi danah chuan tum khat chu a inah chawhlui kilpui turin a sawm a. Hemi tum hian Felix-a hianin tur hmanga hrai hlum a tum a, cake leh wine tam tham tak mai nen lo hmuakin tur chak tak mai, cyanide thahnem tak mai chu cake-ah hian a telh bawk a ni. Rasputin-a chuan a thil hlui te chu a eiin a in nual a, tur telna cake pawh a ei nual a. Amaherawh chu mak tak maiin Rasputin-a chu engtin mah a awm ta hauh lo mai a. A hnukchah hun tur nghak hlel taka lo thlir rengtu Felix-a chu a mitah tak mai chiang taka en kalh chungin, Zawi tak leh thum tak, rap um rawng kai mah mah tur hian a rawn tawng chhuak ta cher cher mai a ni. Hetia awm chhung zawng hian mak tak maiin Felix-a hi dawi at ang maiin a awm a, chet pawh a che sawn thei eih lo a ni. A mize mak danglam tak te, midang thunun theihna nei khawpa a mitmeng fiah leh thim khap mai phena thuruk tam tak inthup te, hengte hi hai chhuah ni kumkhua ngai tawh lo tur te avang hian Grigory Rasputin-a hi history-a mi maksak leh rap awm ru riau si a ni a tih loh thei lo ni. Khawvelin Dragula chanchin thawnthu an hmel hriat theihna chhan ni hial a ngaih. Vlad pathumna, Vlad mihring chhunhlum ching emaw, Vlad Dragula tia an sawi thin hi Romania lal zinga lar ber leh hero ang hial a ngaih ni chunga mihring nun rawng ber a ngaih ni bawk hi kum zabi sawmpangana hun lai lal thutthleng luah tu ni a. Kum sanga zariat 97 khan Bram Stoker-a chuan novel dangdai tak mai Dragula tih chu tlang zar a. He lehkhabu hi movie-ah te siam niin mi thisen dawt hmang Dragula tih rawn ching chhuak a, kan lo hmelhriat zui zel theih phah takna a ni nghe nghe ni. Bram Stoker hian he thawnthu a phuah chhuah theihna atana puitu chu Vlad-a chanchin hi a niin an sawi thin a. A hun lai na nana chuan he lehkhabua Dragula character hi miten an rap hle a. Amaherawh chu he thawnthu pian chhuahna chhan Vlad-a lakah chuan mihring thisen hmanga inhrai puar thin Dragula hi chu nep te an ni ringawt mai. Mihring nun an lak a, na tawrh tir hi Vlad-a nuam tih ber te zinga mi a ni a. Mi nunna a laksakna dan hi a hmingah ACT tih phuah a ni a. ACT hi han sawi fiah dawn ta ila, mihringte chu nung chungin an rep thin a. Tiang zum hriam tak mai chu kawt zawlah an phun a, an mawngah hawlh lutin an kha chuan an hawlh tlang thin a. Hetiang anga nunna inchhahsak hi a rapthlak mai piah lamah an mi repte hi an thi mai ngai lo va. Thihna zawnga thlan awm loh ber pawl a ni tih chu tu hrilh hriat mah kan ngai kher awm lo ve. Hetia han inhrem vel hi Vlad a nuam tih ber leh a kalpui nasat ber pawl pawh a ni a, a uar na ngiang mai ni. A ram awp chhunga awm, a pawisawitute vo nan an hmuh lai ngeiin an hmelma rama an mi mante chu an phil tlang thin a. Thuziak tam tak hailan atangin Vlad-a hian a la lu hun chhung hian mihring sing chuang teh meuh phil a ni. A nunrawnna tuartute hi ram rorelna a kawng daltute, A sipai man te leh a ram awm chhunga vantlang mipui te, a kut thak hian a tan hrim hrima a man khawm te an ni tlangpui a. Sawi dan thenkhatah chuan hetianga a miphil intar khep khup te inkara chawhlui han kil kher hi a chingin nuam a ti em em mai a. Hetianga a tih chang hian eng sa nge a hmeng tih chu han ngaihtuah thui vak chi pawh niin a lang lo ni. Vlad hian mihring a philna tur bik a hranpain ram hnuai a nei hrang deuh thlap thin a. He hmunah hian mihring ruang thahnem tak, an mawng atanga an ka thlenga inhawlh tlang, intung deuh thuau karah tui ti takin zanriah kil thin a. Tum khat chu Ottoman sipaite nen Tarkovis te an indo tum pawhin Ottoman sipaite an man thahnem tak te chu a nung chungin a dan ngai te tein indona tual zawlah chuan a phil thep thup mai ni. A chet dan rapthlak tak mai chu Ottoman sipai leh lal in an han hmuh chuan an rap em avangin indona tah chu an inhnuk dawk ta hial a ni. A nunrawhna hi chi dang dangin a lan chhuah tir thin a. A thu awi lo leh amah dodaltute a hrem thin dan pawh hi a dangdai fal leh nalh khawp mai. A mi rinhlelh leh a mi hrenhma bak tur atana a hual chu Fianan vantlang mipui punkhawmna hmunah rangkachak no a rukin a hung thin a. Chu a no hun chu a bo a nih vaih chuan vantlang mipui zawng zawng te chu a hrem ta thin a ni. Kum sanga zariat 60 a tihchhuah Mary Shelley lehkhabu ziah Doctor Frankenstein tih thawnthu lo chhuah theihna chhan nia sawi. Johann Conrad Dippel hi German rama Castle Frankenstein khuaah kum 1673 khan a lo piang a. Zirna lamah a theu neu lo hle mai a. Chutih rual chuan a thiamna nasa tak mai chu doctor awm tawh zawnga rapthlak ber nih tirtu a lo ni ta a ni. Alchemy lam a tuipui em em a, alchemy hi sawifiah dan chi hrang hrang a awm a. Johanna case bikah hi chuan thih theih lohna tui hmuh chhuah emaw siam chhuah tumna tiin a sawi thei a. Philosopher Stone an ti. Thirna ran mai mai pawh rangkachak leh silver a chantir theitu nia an sawi chu hmuh chhuah tumin a vanglai hun chhung zawng zawng a hmang ral a, a hlawhtling lem chhung lo bawk a ni. A tuina leh a thil buaipui zawng hi a mak thin reng reng a, ramsa leh mihringte chu experiment eng eng emaw tihna atan a hmang nasa hle a ni. Mihring ruang phum tawh engmaw zat chu thlan atangin a raw chhuak thin a, heng ruangte hi an taksa te zei hawngin eng eng emaw tan a hmang kual ta thin a, mihring damlai taksa te pawh experiment atan a hmang fo bawk a ni. A insawi dan chuan thih theih lohna damdawi a siam chhuak a ni awm a. Amaherawh chu he a damdawi siam chhuah hian a nih dan turin hna a thawk lo a ni chek ang. A hmu chhuaktu ber hi kum 1734 khan a thi leh hlauh thung si a ni. Iahan hi mithiam a ni kan tih tawh kha. Kum 1693 khan University of Giessen atangin Theology-a Master degree a nei daih tawh a. He a degree hmang hian Kristian sakhaw rinna pangngai chu kai herin ama rin dan leh ngaihdan te chu a sawi piap piap mai zel a. University tam tak chuan theology zir tura duh lovin chhawr duhtu mang a hmu zo ta lo a. Lei taksa hi hlun lo tur leh engtik nia emaw la thi tur a nih ang chiah hian thlarau pawh hi thi thei niin a ngai a. Chutiang zel chuan Setana pawh hi thil awm tak tak ni lovin kan suang tuna hmanga kan din chawp mai mai a ni a ti bawk a ni. Thil engkim hi Pathianin a ruat lawk sa vek tih pawmtu a ni bawk a. Heng a ngaihdan chi hrang hrang te avang hian a hunlai Kristian te ngaihsan rawn a ni lo chiang hle a ni. Iahana hmingthanna em em pakhat leh chu thil nung chi hrang hrang te thlarau a thlak thleng thei nia inchhalna hi a ni. Thlarau hi taksa ang bawk a pianzia leh nunna nei hrang a ni a. Kan kawchhunga organ hrang hrang heng thin pumpui leh lung te ang deuh hi a nih avangin awmna tisa atanga lak chhuah nih chuan thil nung dang taksa a dah luh theih tih hi rindan a ni a. Thlarau chu a thlak thleng a nih chuan an mizia leh an rilru put hmang te pawh a inthlak thleng tel thei dawn a ni a ti a ni. He thil enchin nan hian ransa tam tak a hmang thin a, ui thlarau te chu keh leh beramah te dah luh thumin a bei ngawrh thin hle a ni. A experiment te hi a hlawhtlin leh hlawhtlin lo hriat a ni ta chiah lem lo bawk a ni. Khawvela hna aw awm lo ber mai misual khaihlumna chelh tawhtu zinga thawhhlawk tak mai chu a hming lem atana The English Hangman an tih hian Albert Pierrepoint hi a ni a. Kum 1905 March ni 30 ah Clayton West Yorkshire ah lo piangin mi khaihlum thin ve tho a pa leh a pute te hnung zuiin kum 25 chhung teh meuh he hna hi chel a ni. A hna rorum tak a thawh chhung hian mihring 435 atanga 600 teh meuh an nunna a chhahsak a ni. A mitha te hi rorelna insanga thi tura a chung thu an rel te an ni a. Albert hian a hna a tlin hle a, tihsual leh chetsual a nei ngai mang lo a. A mimal nun leh a hna a dah hran thiam em avangin dahsan pawh a hlawh hle a ni. Rang tak leh dik taka a hna hlen chhuah chu motor a ni a. Suahsual kawhmawh bawl avanga mahni mihringpuite nunna la thin ni loin a hna a nih vang zawka hetia che thin a nih avang hian a mi khaihlum turte chu chhan nei a tihhlum tur an nih avangin mimal takin huatna a neih hran pa lo a ni. A theih tawkin an chungah ngil neihna a lantir thin zawk a ni. Thil a chhut dik chat chat thiam hle bawk a. Mihring khaihlumna tur atana an thing dawhah chuan thih mai hma baka an chung thu rel chak tawh te chu an dung leh an rih zawng nena tein eng anga hrui sei leh fei nge hman tur tih te a chhut lawk thlap thin a, a tisual mawh viau bawk a ni. Rang tak leh natna leh hrawmna hre hman lova ka pawh chhawn lova an thih vat theih dan tur te a ngaihtuah nasa thin hle bawk a ni. He hna rorum tak a thawh chhung zawnga a kut a thi te hi thil tihsual inang lo tak tak nei an ni nuk mai a. Tual thah hmang te, ram enthlatu spy te leh indona ram phiar ru thu leh rorelna inin dam ve tlak lo khawpa thil tisual nia a ngaih te chu Albert-a kut a thi hi an ni deuh vek zel a. A khaihlum zinga lar zual te chu kum 1950 tihhlum tak a nupui leh a fanu thattu a puh Timothy Evans te leh UK hmeichhe khaihlum hnuhnung ber ni ta Ruth Ellis te an ni. A hna leh a mimal nun dah hrang thiamin tlin viau mah se, hna satliah lo tak mai a nih miau vangin a rilru lamah nghawng a nei lo thei lo a. Kum 1951 ah mitang pakhat James English-a a khaihlum hnu phei chuan Albert-a hian a hna hi nuam a ti lo tan ta a. Thil tihsual hremna atana nunna inlaksak kher hi a tulna leh a tangkaina nasa taka a ngaihtuah hnu pawhin a thatna aiin a that lohna chuan a buk rit zawk tih hmu chhuakin inkhaihlum chu tih tawp a nih theih nan advocate-ah hial tang chhoin kum 1956 ah a hna pawh chu a bansan ta a ni. A hna bansan hnu hian kum 25 chhung a hnathawhna chungchang leh a thil tawn chi hrang hrang te chu lehkhabu ah ziakin inkhaihlum hi a thlawp awm loh zia leh rah tha a chhuah loh em avanga nuai bo a tul zia te a ziak a. A ngaihdan hian mipuite rilru ah pawh inkhaihlumna dan hlih duhna chawk thovin rah tha tak a chhuah zui phah ta nghe nghe a. Hun kal zelin kum 1965 ah sorkar chuan death penalty chu a hlip ta a ni. Ice Age hun lai mihring cheng thin ten damlo enkawlna atana an hman tur tawk vel nia ngaih tur chu kum 1930 chho khan rilru lam natna nei te harsatna sut kianna atana thil hlawm tak mai hman a ni thin a. He thil rapthlak tak mai rawn ching chhuak tu hi Jackson Freeman niin damlo te dam phahna tur thil nia ngaih lobotomy avang hian history a minun rawng ho list ah a hming a chuang kumkhua tawh dawn a nih hmel e. He American pachal, physicist, neurologist leh psychiatrist hianin thil tum lian tak mai nei a. He a mission hi a hlawhtlin theih nana bei nasa ngat ngat hle bawk a ni. A rin dan chuan rilru rama harsatna chi hrang hrang te chu lobotomy an tih hmangin a sut kian thei a. Mahse lobotomy hi a rapthlak em em thung a ni. A thawhpui James W. Watts nen chuan Tun hma lama Portuguese neurologist Egas Moniz-a'n lobotomy tih dan a lo hmuh chhuah tawh chu ti danglamin a hming pawh an thlak zui ta bawk a. He an thil hmuh chhuah thar hi transorbital lobotomy, ice pick lobotomy tiin a hming an phuah a. A tih dan chu hetiang hi a ni. Thir zum sei ang reng tak, hrui ang maia a hmawr zum hriam tha tak chu mit khurah chuan an chhun lutin thluak chhungah an zuk chhun thleng ta a, chu chuan rilru lama natna awm chu a zuk siam tha ta niin an ngai a ni. Hetiang chin dan rapthlak tak mai hi mi a dana dah ngai khawpa thluak chiang lo te enkawlna atan te leh depression, schizophrenia leh anxiety natna nei te enkawlna atan pawh hman thin a ni a. A sawi dan chuan hetiangin enkawlna hian natna chu a chhawk mai piah lamah mi pangngai an nih leh theih nan an thluak chu a her remsak leh thin a. An hun laia khawl tha leh rilru buai enkawlna lama thiamna a la pun loh a zarah mental illness neih mi beidawng damna duh si te chuan an beidawn tawpah an pan huai huai thin a ni. Damdawi in khumah he operation hi a kalpui ngai lem lo a, damdawi in hnuai bungraw dah khawmna atana an hmanah te operation hi kalpuiin US ram chhung hmun hrang hranga mi a dahna ah te a motor Laboti Mobile tih a hming a phuah hmangin a team te nen kum khat chhung chu an zin kual thin a. Damlo te chu nghet taka phuarin dimna tel hauh lovin kah hikna pawh tel lovin an mit khurah chuan thir zum hriam tak hmangin an thluak a hawlh thleng turin an chhun lut thin a. Thir tuboh te chu hmangin an chhu lut ta thin a ni. Ram chhung hmun hrang hrang fanga kum khat a vah kual vel chhung hian vawi 34 lai te chu lobotomy hi a perform hmanga a enkawl ho zingah hian mi 490 nunna an chan a. Tihfuh chu nei ve nel nual bawk mah sela, operation neih hma aia rilru buai zui ta tam tak an awm a, at zui phah ta te pawh an awm nghe nghe a ni. A motto chu lobotomy hi ina an haw leh theihna chhan a ni e tih chu a ni a. Thil tha leh tangkai tak tih niin inngai mah sela, a mihring puite, timna leh dimna pawh nei hauh lova an thluak sua samsak tura a hel nuai thin avang hian scientist leh doctor thiam tak tih aiin mi nun rawng leh rapthlak tak tiin a hming hi a thang ta zawk a ni. History a lalram awm tawh zawng zawng zinga lian ber Mongol Emperor dintu Genghis Khan hi thil chi hrang hrang avangin a hming thang hle a, chi thlah tupa tia koh theih mai awm pawh a ni a. Vawiinnia khawvel ram hrang hranga mihring za zel a sawm hi a chi thlah kal zel te nia chhut a ni a. He lal ropui tak mai hi mi satliah lo tak mai a ni a. Indo thiam tak mai, mi biangbiak thiam tak mai a nih piah lamah anmahni ai a let tam taka tam sipai te hneh dan kawng hmang ngaihtuah chhuak thiam tak mai a ni bawk a ni. Mi dawh thei tak mai ni bawkin a salman te chu an sakhua vawn zui zel a phal chak thin avang hian a hunlai lal dangte lakah a filawr hlak a ni. Hetianga tih thin avang hian an hmelma ramte pawh a lamah an tan phah thin a ni. Asia atangin Europe khawmualpui leh Arabia thlengin ram a lak theih phah bawk a. Kawng tam takah fak tlak ni mah sela, he lal ropui tak mai hi ramhuai ang maia nun rawng leh mi khawngaihna tlachham tak mai ni ve tho a. A ngun hnam hmang hian mi engzat chiahin nge nunna an chan a, a thupek hmanga nunna chan hi an thathnem em avangin a zat chiah sawi fak a har khawp mai ni. Mithiamten a hunlai indona chi hrang hrang thleng te uluk taka an chhui fe hnuah amah avanga nunna chan hi a lo berah mihring nuaih zali vel niin an chhut chhuak a, hei ai pawh hian an tam mai thei bawk tih chu an thudel kilh dan a ni. Amah mai bakah Mongol hnam zawmna humhim a nih theih nan a che buan buan hreh hauh lo mai a. A laka intulut duh lo leh tlawm duh lo te chungah chuan nun rawng takin a che mai thin a ni. Kum zabi sawmpathumna hun laia Khwarezmian Empire lak tuma an chhuah thumin an ram khawpui ber leh an sum bawm tih theih hial tur khawpa hausa Argent khawpui chu bei an tum a. He khua awm an Governor chuan Genghis Khan-a sipai te chu lo beiin tlawm an lo tum hauh lo mai a. An lo hmachhawn dan chuan Genghis Khan-a chu a ti lawm lo hle ni. A sipai thahnem tak tirin Argent khawpui chu thla tam tak chhung a hual a. Vengma zat chu khawpui chhunga luh an tumna chu an hlawhchham pui hnuah kulh bang te chu su chhiahin dimna tel hauh lovin khawpui chhung chu an su a sam ta chiam mai ni. Kawngkam a lo awm tawh phawt chu an that zel a. Chumi hnuah chuan khawpui chu halin meivapah an chantir ta a ni. Khawpui a cheng mihring singa ah sangkhat chauh an dam chhuak a. Hei hian a chhehvela khawpui dangte hnenah Mongol chho dodal chu chimih vekna a ni tih a entir a. Hetia khawpui han hal ral vek hi Genghis Khan a chin dan ve reng a ni a. Hmeinga lamah pawh a berte zingah tel a. A hmei tam zawk hi a lal ram hneh takte atanga a hawn te an ni hlawm a. Indomi leh thisuk nei lem lo. Chiu ai chuan damdawi mum lian pui pui pawh ka ei zawk mai ang ti ve lo tur chiang sa, mi rorum tak mai a nih rual hian rilru chhe tak erawh a ni lo niin a lang a. A chhan pawh a ramin kawng hrang hrangin hma a sawn theih nan hma la nasain a hunlai lal dangte ang lo takin hmeichhia te a zah thiamin an dinhmun chawi kan tumin hmeichhia ten lehkha an zir theih nan kawng te a hawn sak bakah hna sang tak tak thawk tur pawhin hmeichhe tam tak a chhawr bawk a ni. Indopui pahnihna hun lai khan tun thleng khawvelin a theihnghilh tawh ngai loh tur thil thleng tam tak a awm a. Thil rapthlak tak tak thlen tirtute zinga hming dai ngai tawh lo tur mi pakhat a awm a, a hming chu Shiroishi a ni. He Japanese chhul chhuak microbiologist, medical officer leh Japan Surgeon General hian History Laboratory rapthlak ber a din chhuak a. A lab chhunga a thil tihte hi a rapthlak hlawm em em mai a. Chuti chung chuan a nun rawnna avang hian hremna pakhat mah a hmachhawn hauh lo thung a ni. Siro hi naupan lai tang rengin a mizia danglam hle a. Mipa naupang mai chauh a nih laiin a classmate te chu ngun hnam hmanga a hliam avangin school atanga hnawh chhuah te pawh a lo ni hial tawh a ni. Kyoto Imperial University-ah medicine a zir a, heng hun lai hian sipai lama thawh chakna a nei tan a. A duh ang ngeiin Unit 731 ah Director hna chelh ta a. Unit 731 hi Indopui pahnihna hun lai Japanese Army hnuaia biological ralthuam siam thin tu pawl an ni a, an ralthuam siam chhuah te hi mihringah enchinna an nei thin a ni. Siro leh Pawl te hian Japanese sipai te man Chinese, Korean leh Russian te chu experiment atan an hmang thin a. Mihring an indaih lo chang chuan Japanese nunau te chu man khawmin an hmang tel thin bawk a ni. An experiment neih thin dan chu hetiang hi a ni. Panche hri an siam chhuah te chu an mi man khawm te chu an vei tir a. An natna lan chhuah dan te zir chiangin a damdawi siam chhuah tumin hma an la a. Heng bakah hian Siro hian boruak lum leh vawt in mihring taksa engtiang takin nge nghawng a neih theih tih te leh hnim hlum leh kah hikna tel lova mi nung dam lai kaw chhunga zei hawn a zirchian te chu a thil hriat chian chak ber ber te an ni a. Panchhe natna hrik te chu an hmelma ram ten an vei thei nan bomb ah te thunin a tai dar thei am tih hriat nan an mi man te khung khawmin an ti puak thin a ni. Heng bakah hian inhrem dan tur chi hrang hrang ngaihtuah chhuah tumin a hman hlel hle a. Mihring emaw zat chu mei hmanga urin an mitmu a dawk chhuah thleng ten a ur khum thin a. A chang chuan vur hmeh khawng tur ten an khung khawm bawk thin a ni. Mihring taksa hianin kah hikna tel lovin natna eng ang taka nasa nge a tawrh zawh hriat tumin an kut leh ke te an tansak thin bawk a ni. Indopuia tawpa US hnenah intulutin an thiamna leh research an lo neih tawh zawng zawng te chu an hman tangkai turah hlanin a boral thlengin Japanese ramah nuam leh hahdam takin hring nun a hmang a. A team te nena an pawl din unit 731 ten experiment rapthlak uchuak tak tak an neih thin hi a boral hnu kum 1980 vel khan Highland a awmin khawvelin an hrechhuak ve ta chauh a ni. Siro leh a hote thil tih zawng zawng hi hriat chhuah loh tam tak a awm a, Indopui a tawp a, Japan an tlawm khan sorkar chuan heng experiment chungchang inziahna record tam zawk chu a lo ti che hman vek mai a. Kan sawi tak te chauh hi hmuh chhuah awm chhun a ni a, eng ang taka rapthlakin nge mihring an suasam tih hi ngaihtuah pawh a ngam awm loh hial zawk a ni. Awle tun tuma kan sawi leh tur hi a tir lamah chuan ram leh hnam hmangaihna avanga politician ni ta ni mah se, a boral meuh chuan amah avangin mihring singli chuangin nunna an chan a. French Revolution hunlai milar ber leh inhnialna chawk chhuak hnem bertu tih loh rual a ni lo ni. French hian kum 1793 atanga 1794 chhung khan hun thim leh khir tak mai an pal tlang a. Tualchhung indona rapthlak tak, khawvel history a chuang kumkhua reng tawh tur French Revolution a thlen hun lai kha a ni a. Mihring emaw zat in nunna an chan a, tan ina khung leh insual buaina chhuak mup mup avang ten kawt thler tinah thisen a luang zeih zui reng mai ni. Heng buaina rapthlak tak a chhuahna bul tumtute zinga mi chu Maximilian-a hi a ni. Mipui himna ngaihtuah tura committee dina a khaipa ber a ni a. Heng hun rapthlak tak ti rapthlak zual tura tharum leh thisen chhuahna hmanga buaina chinfel duhna kawnga a meizang hlaptu a nih dan hi khawvelin a hming nen a sawi zawm reng tawh dawn a. A nihna chelh hmang hian a ngaihdan tawmpui lotute chu hmeichhia leh nunau pawh ni se tan hinah a khung hmak hmak zel a. Mahni ngaihdan leh duhdan kaltlangpui tlat tum thin mi a nih avangin a tan lam do dan a, revolution lam hawi rilru pu lote chu a ngai thei lo hle a ni. A ngaihdan chuan tharum thawhna leh inrum theihna chu mite rilru hneh dan kawng awm chhun niin a ngai nghet bur mai a ni. A kaihhruaina hnuaiah hian committee chuan inkalphung thar duangin revolution idea oppose tu nia rinhlelh tawh phawt te chu a huhova man theihna leh tihhlum theihna dan an duang riap mai a. Heta an tihsual lian tak mai chu an mi rinhlelh te chu anti-revolutionary an nih leh nih loh finfiah hmasak tumna an nei ngai hauh lo lai hi a ni a. Hei vang hian pawi sawi lo leh ram rorelna aia chawkaw puar an hmuh ve theihna tur atana inhai kaw ve ṭek ṭek an pawi sawi lo leh politics a inrawlhna nei miah lo mi thahnem tak mai a ti hlum a. An ngaihdan chuan an thil tum a hlawhtlin theihna tur atan revolution idea support lo zawng deuha tawngkam khat chauh chhak chhuak te pawh tharum hmanga anmahni dodaltute nen danglamna an nei chhuang lo a. Rualkhai taka hrem tur an ni tawp mai ni. Robert-a palian lo tak mai leh hmel tha lem lo tak mai a ni a. A hriselna a ngai pawimawhin natna eng emaw nei niin a inhre tlat a. A hunlai midangte inchei thin dan ang lo takin thawmhnaw plane lam hlir a ha thin a. Hetia inchei thinna phenah hian chhan eng emaw a awm nge a ngaih a ni a. Mite rin danah chuan Robert-a hi nupui nei lo tura inthiam emaw, ramhuai hnena inthawina hlan thin a nih avang niin an sawi a ni. Indona inzual lam a pan zel rualin Robert-a pawhin rilru lamah buaina a nei chho ve ṭan a. Rilru thlamuang taka awm a nei ngai mang lo a ni. Buaina rapthlak leh thisen chhuahna nasa lutukin French ram chu a khat mup mup mai a. Chutih lai vek chuan Robert-a pawh rin zawh a nei tawh mang lo a ni. A thil ruahman dan leh a duh dan ṭawmpui lo deuh tute tawh phawt chu ram tana mi hlawhawm leh enthlatu-ah a puh zel tawh mai a. A thawhpuite chuan an phiar ru ni tlat tin a inhria. A thian hnai vai tak tak te pawh chu an inrin loh lai chang a, beithut tumtu ah a ngai vek tawh mai a ni. A ngaihtuahna chuanin a hruai khaw lo nasain kum 1774 July thla nih meuh chuan chung a ngaihtuahna tha lo tak te avang chuan a dinhmun luah mek atanga hnuhthlak a nih phah ta hial a ni. National Convention-ah mipui tam tak pungkhawm hma thu a sawi lai chuan a thawhpuite chu ram hmelma leh phiarutute tiin a kut zung chalin a kawk ta siah siah hlawm a. Zu leh sa nena inchiah piah nei nuai an nih tawh avangin an boruak chu a so sang ta hle mai a. A tawpah phei chuan police rawn thlengin Robert-a leh a lam tangte chu an rawn rut ta nghe nghe a, jail bang hial zutin an tlak chhiat phah ta nghe nghe a ni. French Revolution hun lai hian mi langsar tak sawi lan loh theih loh mi pakhat a awm a. Indona tawp hnu pawha ram hrang hrangin an hman chhunzawm tak zel khawl pakhat hmu chhuaktu Joseph Ignace Guillotin hi damdawi lam thiam tak mai leh politician mi niin mi inchengvawng leh strict tak mai a ni a. A siam chhuah ni awm taka a hming chawi tir a ni chung hian a nih takah chuan ama siam chhuah a nih chhiah lohna lai a awm a. Inhremna hmanraw danglam tak mai siam chu a tul nia hriain rorelin a thlen ta a. A rawtna chu roreltute pawh chuan an lo bengkhawn hle mai a. Tichuan engineer te chhawrin nunna inlaksakna atana thlan awm loh tak mai lutanna khawl an siam chhuak ta rup mai a ni. He khawl hi Jiatin tiin a hming an phuah zui ta bawk a ni. A rawt chhuak tu ni mah se, Joseph-a hian thi tura mi chung thu rel, death penalty, hi a thlawp hauh lo mai a. Physicist thiam anga hriat a hlawh hma hian Paris-ah medicine a zir thin a, Faculty of Medicine hmunpuiah pawh a thawk thin bawk a ni. Assembly member a nih hnuin politics leh mipui vantlang buaina chingfel turin hna a thawk nasa hle a. Hetih rual hian death penalty um bo tumin thahnem a ngai hle bawk a ni. French sorkar chuan thil tisual tute thi tura chung thu an rel sak thin a dan han hlip mai chu an duh chhiah lo khawp mai a. Amer chu Joseph-a ngaihdan chuan misualte chu that lo a, hrem dan kawng dang ngaihtuah chhuah theih a inring ta tlat mai a. A thil thlak thleng duh danah hian thlawptu a nei tha lo hle bawk a ni. Mahse tawpa tawpah chuan sorkar chuan Joseph-a idea zul zui hian hrem turte chu na lo thei ang bera hrem dan tur ngaihtuah chhuakin Ka pawh chhawn hman loa second reilo te chhunga thih theihna tur lutanna khawl chu kum sanga 792 ah an siam chhuak ta a. Kar loah French sorkar chuan intihhlumna hmanrua berah an hmang zui ta bawk a ni. Joseph hian death penalty hi a thlawp loh viau rual hian idea rapthlak tak tak a nei leh mauh mai thung a. A duh dan chuan an misual man te chu tan inah khung a, tihlum mai lovin anmahni chu experiment atan hman a duh a. Dan bawhchhetute taksa chu scientific research leh medical education atan hman tangkai theih a inbeisei ni. Ruangte chu thehthang mai mai lo va, mihring taksa hriat chin a hmanraw tangkai tak a ni thei tih a sawi fo a. Amaherawh chu a thil thlir dan hi vantlang mipuite chuan a Pathian thu lo lutukah ngaiin an thlawp tlang lo hle ni. Ruang hman tangkai hi anmahni zah lohna leh hmuh hniamna ni lem lo tih hi a tanchhan a ni ve tlat a. Chu mai piah lamah thi tura an chung thu rel a, an lu tansak leh tawp thin ai chuan zirchianna atan a kawtah hlan zawk zel ni se tih chu a duhthusam a ni. Amaherawh chu tute ruang atang maiin thil hmuh chhuah ropui tak erawh a nei lem lo thung a ni. Aw lehkha tih zawng kha tun tum atana kan video thlir ho theih te chu a ni e.